Hemi ah hianin sawi tur tam tak awm mah sela, rei tak hun han lakna chi ah pawh kan ngai lo va, chuvangin khulai pawh ngai kan ui tak meuh a ni tih hi vawiin hian yma chuan kan sawi a ni. Tin, nichin khan min rawn phone a, Kohhran huang chhung hemi program chhungah chuan kan ti hman lo, kan ti ngai lo a tih deuh kha a nia. Amaherawh chu kan sawi rei lovang, rei lo te a nia, min hrethiam mai rawh u. Hei office ah te kan kal hlawm a, a vuina kha chu nan ngei ngei tur kan ti a, chuvang chuanin rei lo te kan lo sawi ve lawk mai a kan ti a, hei kohhran pawhin min hrethiam a, he hriatthiam pawh hi kan phut ve deuh a ni. A chhan chu He amah hi kan hlut a, kan ngaisang a, yma dintu venglai a nih miau avangin helai hun pawimawha tawi te han sawi hi awm kan ti ve hliah hliah a, kan han ngen ngawl ve deuh a, min hriatthiamna kohhran lamah pawh kan han ngen zui ni e. Hemi a vui zawh thlalaknaah khan venglai yma branch a hruaitu lo ni tawh zawng zawng, OB lo ni tawh zawng zawng kha Thlalak pui turin tukinah pawh khan FLS ah khan an au va, chu chu ka inchah nun leh ni sela, chu chu ka sawi thei tawk ni mai rawh se, ka lawm e. Vanah khian hla bu kan chhawm dawn miah lo va, thlarau lam hla vek chung lamah sak a ni tawh dawn a, in lo training ve loh chuan in tal buai te pawh a hlauhawm a, chuvang chuan van thlen hunah buai lutuk lo nan thlarau lam hla kha lo ti ve zel rawh u, tu kohhran hla bu mai kan chhawm chho dawn miah lo a nia, khi lamah chuan thlarau lam hla vek a ni dawn a ni, lo sa ve zel dawn nia. Tin, an ei laiin Isua'n chhang a la a, malasawm saka phel a. Tin, zirtirte hnenah chuan a pe a, La una ei rawh u, hei hi ka taksa a ni a ti a. Tin, lo a la a lawm thu a sawi a, an hnenah a pe a, In zaiin in rawh u. Kan chhiar chhan lai tak chu ngun takin min lo chhinchhiah sak ula, min lo ngaihthlak sak ula. Hei hi ka thisen sual te ngaihdam nana mi tam tak tana chhuak tur thuthlunna chu a ni. Hei hi ka thisen sual te ngaihdam nana mi tam tak tana chhuak tur thuthlunna chu a ni. Lal Isuan a zirtirte nena Sacrament a buatsaih lai hian Uaiin a pek khan hei hi ka thisen mi tam tak sual te ngaihdam nana chhuak tur thuthlunna chu ni a lo ti a ni. Tur a ni a, present tense a ni lo va, hun lo kal leh tur a hma a hnu a lo thleng leh tur a ni tih a chiang a, thisen chuan thu a thlung dawn a. Thuthlun nan thisen a thisen a hmang dawn tih tah hian fiah takin a sawi a ni. Chu a thuthlun tura chu sual ngaihdamna a ni tih a sawi tlang nghal tah hian. Malka bung 16 ah chang 14 ah, Tin chumi hnu leh ah chuan chaw an kil laiin 11 te hnen ngei a inlar a, a thawh leh hnu a hmutu te thu chu an awi loh avangin An rin lo leh an thinlung sak kawngah chuan a zilh hau ta a. Tin, an hnenah khawvel zawng zawng a kal ula, thil siam zawng zawng hnenah chuan chanchin tha hi hril rawh u. A ringa baptisma chang chu chhandamin an awm ang a, a ring lo erawh chu thiam loh changin an awm ang. Ulai buanga tuipui lai ber kha kan sawi turah lo ngai ula. Chanchin tha zawn a bung 19 ah, Nimahsela sipaite zinga mi pakhatin a nakah feiin a chhun a, tichuan thisen leh tui a chhuak ta nghal a. Pakhatin chhiar leh teh ang. Tin, chung thu chuan hriatin an thinlung a chhun ang an lo ni ta a. Petera leh tirhkoh dangte hnenah chuan unaute u engtin nge kan tih tak ang an ti a. Tin, Petera chuan an hnenah, Sim ula, insual ngaihdam nan Isua Krista hmingin baptisma chang theuh rawh u, tichuan Thlarau Thianghlim pek hi in hmu ang. A tiam kha nangni tan pawh in fate tan pawh, hla taka mi zawng zawng tan pawh, Lalpa kan Pathianin a hnena ko apiangte tan a ni e, a ti a. Tin, a thu zawm apiangin baptisma an chang ta a, chumi niah chuan mi 3000 lai belhchhahin an awm a. Mathaia bung 26 ah khan Lal Isua'n a thih tur thu a sawi a. Chu mi a thih hunah chuan a thisen a luang ngei dawn a, chu a thisen chuan thuthlung thar a siam dawn tih a sawi lawk thlap a. Chute chuan khenbein a lo awm a, a lo thi ta a, a thlarau a thlah fel ta tia sipai pakhatin a nakah a va chhun a. Thisen chauh a lo luang chhuak lo tih hi vawiin nia i hre thar leh teh ang u. Lal Isua Krista nak atang chuan thisen leh tui a lo luang chhuak ta tlat mai a. Mahse tui hian sawi zui a hlawh lo, thisen chauh hian sawi zui a hlawh a. Hei hi Setana hnathawh niin kei chuan ka hria. Lal Isua khin be lai lem reng rengah hian thisen luang chhuak lai lem chiah hmuh tur a awm a, tui luang chhuak tel hi ka la hmu ngai lo. Chuvang chuan thisen hi chu kan buaipui a, tui hi kan kalsan tlat mai ni. A thurualpui a ni a, a luan chhuahpui luang hmasa zawk pawh awm lo, luang rual a ni tlat a ni tih te kha hria ila. Chute chuan Lal Isua'n Kalvari-ah ka thisenin thuthlung ka siam dawn a tih chu a siam ta a, mahse amah a thi a phumin a awm a. A thlungtu ber, thuthlung thar siamtu ber phuma awm daih avangin enge a thluna chu a la hriat vek thei lo va. A lo tho leh a, Olive tlang atanga van a lawn dawnin a zirtirte hnenah a thuthlun chu a sawi ta a ni. Chu chu Marka bung 60 kan chhiar kha a ni ta a. Marka bung 60 ah khan khawvel zawng zawngah in lo kal ang a tia sawi hian zirtir 12 te chauh a kiangah an awm a. Thil siam zawng zawng hnenah chuan chanchin tha hi lo hrilh ang che u. Chu mi chanchin tha in hrilh lo ring apiang chuan baptisma an chang anga chhandamin an awm ang, a ti vanah a chho zui nghal a ni. Chute chuan Lal Isua Krista in thisena a thluna chu a zirtirte hnenah a sawi ta a. A chan chanchin tha a siam thisena a siam thisena a thlun thar thuthlung hlui ni tawh lo a thlun thar a chu a thihna thu leh phuma awmna thu leh a thawh lehna thu a ni tih Korinthon khat bung 15 chang khat atanga chang ruk inkarah Paulan min hrilh tel bawk a. Chute chuan Lal Isua Krista thihna thu hi kan tlangaupui tur a ni. A rapthlak em em. Thih thleng a inhmangaih hi a har em em a ni. Tuna nupa khan lui laiah an talbuai ta a ni. Pa zawk khan an ngaihtuah vang vang a, nupa kan thih chuan fate an ngaihtuahawm dawn a, kei tal ka dam a ngai a ni. Ka tia, kan nu kan thing thla lawk mai a tia. Chuan kan inhlo kai ta, thlang lam atangin kan nu kha eng emaw tih hi a rawn kai ve leh sia. Vau kama kan han inhmu leh chu sawi tur a vang duh khawp mai a ti. Thi thleng hian inhmangaih a har viau mai thei a ni. Sawi tur a awm thluah mai, mahse tikhan duh tawk mai ila, thi thleng a inhmangaih hi chu Lal Isua Krista ah loh hi chuan hmuh tur a vang em em mai a ni. Chu ni Lal Isua Krista min hmangaihna tawp khawk, hmangaihna pawh tawp khawk a lo ni, hla siamtu nan tih te hi a va rawn fak mawi em. Chu ni min hmangaihna avanga Kalvari-a lungngaihna leh a tawrhna zawlnei Saia chuan bung 53 ah a lo sawi lawk a. Kalvari kalkawnga an hmaisak dan tur zawng zawng a lo sawi lawk a, hmel kan hmuhin mawina reng reng a nei lo. Hmel a lawi pawh nei lovin hmel mawina zawng zawng an vaw chhe zo a, chuti chung chuan kan Pathian hian hmangaihna tawp khawkin Kalvari-ah min lo tlan. Chu chu chanchin tha ah kan sawi hmasak ber tur a tawrhna leh a lungngaihna hi kan sawi hmasak tur a ni tih hre leh ta ila, chu chu kan hriat a lo ngai leh ta a. Chute chuan a ruang an phum chu a lo tho leh a, zirtirte hnenah che te, zirtir 12 te hnenah te, hmeichhe hnenah te hmun hrang hrangah a inlar leh a ni tih kan hmu a. Thlan atangin a lo tho leh a ni tih hi invawi lam a, chumi Krista thih leh phum a awmna thu leh a thawh lehna thu lo hria chuan i. Isua Krista hmingin baptisma an chang anga chhandamin an awm ang tih hi amah Lal Isua'n Marka bung sawmpawlpa khan a sawi chu a ni ta a ni. Chutah chuan Thuthlung Thar Kohhran Pentecost ni ah a lo ding ta a. Heng kohhran zawng zawng te, UPC te, Presbyterian te, Salvation, Roman Catholic kan vaiin Thuthlung Thar Kohhran lo dinna ni chu Pentecost ni ah a ni tih hi kan Bible zir dan vek a ni a, kan lungrual thlap a ni. Keimahni la kan kalsan sual kalsan nia kan inhriatna ringawt hian Pathian ram min la sual thleng lo va, a ngaihdamna kan chan tel a lo ngai a, chu chu Peteran a kawh hmuh thlap a ni. Chumi chuan Thlarau Thianghlim an chang a, an lo leh siat fiahin khami ni khan an harh a, an sual an sim a, an sual ngaihdamna a ni, Isua Krista hmingin baptisma an lo chang ta a ni. Presbyterian pawh an awm leh eng kohhran mah kan la awm lo. A hnuah phei chuan kawng a mi te te an ti mai mai ni tan chu hei. Chutiang ringtu hmasa tena an tih dan a hi a ngai ringin kan Bible ah a la inziak a ni. Chumi chuan Calvary a khen pe a nih an tlawmpuina chu Pentecost ni ah an sual an sam ve na chiah kha khen pe Lal Isua a nihna an va tlawmpui ve na chu a ni ta. Chumi chuan Isua hming a sual nei dam nana baptisma an inphuma an dang kha Lal Isua Krista thlana phuma a awm an tlawmpuina a ni leh a ni. Lal a ni bawk a ni. Chuvah chuan Pentecost nia Krista thlan an tlawmpuina an luh chilhna chu baptisma Isua hming an chan kha a ni. Chu chu sual ngaihsakna redemption tih a ni bawk. Chu chu Lal Isua Krista thisenin hei hi ka thisena thuthlung thar Mi tam tak chuan ka ngaihzam dana pawh sawi thu thun na chu nei tih a sawi a kha. Pentecost ni ah thuthlung thar ko chuan a lo din ni ah hian hmai palh nei miah lovin a rawn zawm famkim ta a ni. Chu mi kohhran te chuan hlim em em a Jerusalem a kohhran lo ding chuan nuam an ti em em a, an inkawm khawm a, an nuih an inkhawm a, an thawh khawm a, an hlim em em. Mahse Rani chuan hlim ta lo chuan sawi ka ti lo a, an kal an tuar chu thil dang chu turin a lo ti si a. An mahni chhunah sang an hre leh pawh ni mai thei, Stephen-a chuan hlum a lo ti ta a. Stephen-a chuan chutah hian nasa takin i sun ang u, kan tap a nih pawn pawi i ti lo ang u, i tap nasa zual zel teh ang. Chutih chuan Stephen-a chuan dumna zarah Galatia ramah te an kal a, Ephesia-ah te an kal a, Rome ramah te an kal a, India ramah te an lo kal a, Thawma India ram a lo thleng a. Chutih chuan hmun tinreng an lo var darh ta a, chu an dawn Pentecost nia an dawn a kha an hrilh darh a chu a ni ta a ni. Chumi ngei chu ni kan upa Laibuanga hian a nun chilh tlat a awm na piang. Rorelna hma Magistrate hmaah mi an dingin hriatpuitu an nei thin a, witness an nei thin a. Chutiang chuan Pathian rorelna hma kan din huna min hriatpuitu tur chu tui leh thisen leh thlarau a ni tiin John lehkhachawn pakhatna bunga chang riatah min hrilh a, chu chu a Isua thisena a thlun chanchin tha tho kha a ni. Chumi vang chuan Pathian rorelna hmaah kan ding anga tui an zawt anga nang in hria em? Thlarau an zawt anga nang in hria em? A changin thisen an zawt anga thisen thianghlim a ring em? Sual a sim em? Tih an zawt ang. Chumi ah Pathian rorelna hmaa hriatpuitu pathum tena an hriatpui hi Pathian ang chhung thianghlimah khian an lut dawn a ni. Chu chu Pathian rorelna hma thiam changa min siamtu tur chu a ni. Chu chu Korinthon khat bung 15 ah khan lungawi taka Lalpa tawtawrawt a lo rik hunah an lo tho vang. He ṭawih thei hian ṭawih thei lohna chu a rawn sin dawn a ni. He thi thei hian thi thei lohna chu a rawn sin dawn a. Chu mini ah chuan Lalpa hmel kan hmuh anga Lalpa hnen kan thlen hunah chuan Aw, thihna khawiah ngei tur chu kan ti ve tawh dawn a ni. Thihna chu vawiin ni ah kan chungah a awm a, chumi ni ah chuan thihna chu kan hnuaiah lo awm ve tawh ang. Aw, thihna khawiah ngei tur chu aw thlan khawiah nge i hnehna kan ti ve tawh dawn, Pathian ram kan thlen hunah thihna hi kan hnuaiah kan dah ve tawh dawn a ni. Chu thihna kan hnuaia kan dah theihna tur atanah chuan Lal Isua'n a thisena a thlun thutlung thar ngei mai, Pentecost nia Kohhran a lo din nia an zawm thlap anga kan zawm hian Pathian ram chu lawm takin kan thleng ang. Chutiang chiah chuan Vawimia kan upa Laibuanga hian chu chanchin tha chu thlanah a luhpui dawn a ni a. Hla siamtun chumi niah chuan Isua hmingin mitthi an tho vang. Amah thawhlehna ropuiin an chang ang a ti. Chuvah chuan Lal Isua Krista hminga sual ngaihdamna baptisma changa Thlarau Thianghlim neitu, Amah Lal leh Chhandamtu ah pawma sual te simtu hian Lal Isua Krista tawtawrawt a lo rek hunah chuan Lal Isua Krista hmingin thla an atangin a lo tho dawn a ni. Chumi ni ah chuan thaw leh na famkim an lo chang tawng a lo chang tawh ang a, chutah chuan hlim takin ama hnenah chatuanna chawl turin Lalpan a siam famkim tawh ang. Vawini erawh chuan Lalpan chawlh lawkna ah hlim takin a awmpui ang tih hi kan ring tel bawk. Chuvang chuan chu chanchin tha ngei chu vawiin a dam chhung ni zawng zawngah a tuipui min hre ve se duh a hrilh thin. Vawiin ah hian aman a lo mutpui ta. Pathian rorelna hmaah hlim takin lawmman ropui tak dawngin Lalpa a hmachhawn ngei ang tih hi vawiin ah kan sawi thei tawk ni sila Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. Hmangaihna tawp reng nei lova min zawng a thisen thianghlim a min tlan a, van khua leh tui a min siamtu kan Lalpa Isua fakin awm rawh se. Vawinia kan upa Ubai Buanga thihna leh tuartu te leh Sun tura lo kal khawm zawng zawng te hnenah hian thlamuanna te, Thlarau Thianghlim pawlna duhawm tak mai chu kan Lalpa Isua hmingna tharin lo thleng zel rawh se. Amen.